kal khawm te chuan nang meuh tuin nge lo hmu sit ngam chi a an va zak lo ve an lo ti sup a dawt vek ani kha a sawi hetiang mi re thei hi lavender ani thei lo hrim lini leh a thian te chuan an lo la ti tal mai nang ni hian helai hmuna tel ve tur hian min som te a min lo hnawt bo le mai si hrenin a lo ti le ta ka chuan junior lama chuan an ṭuan ta a lavender chu khawng e he nu hi ani lo ti mi zawng hi han hrilh te an lo ti thul ama hi lawm ka boss lavender nge chu ding hring technology din chhuak tu ani bawk tiin hreni ban chu la in alo phar tir tawa mai a avamak ve ani thei lowang tiin ringlo ngam chia to bawk si lo hian hnuai lam chu an melh deuh hruk to engi po in nuam lo alo ti ve viau tho mai kal khawm te la chuan lin chung kwai hi an van lo mak em mi hmu sit an ching bawk si lavender meu po aban bun te thu sakin a thi te an lak sak bawk a chu po du tok lovin ruma an la kal hnan zui bawk ania tiin an phun ta murmura ma se lini ero chuan dawt vek ani kha min pu hming chhiat atum mai ani ala ti ve tang a thian nu ero kha chuan ka ti pal lu tu ko hei hi ka du wanga ti ka ni lo lini hian ti tura min nor lui wang chaw ani min ngai dam ro o tiin a pars le a chhunga banbun le thi om te chu alo pelet be zai thunga in soi fi hlim chu atum hle company lar tak tak atanga michal lang local khom ani hlom bok si a lin group ne na an tho ho na te chu an chu chat ta mya mai chu vele lini chuan shani min ngai dam ro hetiang mi hi i lo ni ti ka hriat lo wang ani hetianga kan group min tho pui du lo zel chuan kan chung ko sum don na hi atla chhevek mayang tiin chaplo chau chuan alo ngen ta chu te chu kan thu ani to hlei nem alo ti sak mya to si yan shiatal tiin a champui na chu angen le shama ani po chuan voin hian kalung iti oilo tak zet ani kan tura theuh hi kan seng thin ania alo ti san mak to bawk chuta apa in lo kholin alo hau shep le ngal yan shi chuan sheni chu kai chhuakin engwangin nge ini na kalaka isiap lata kan zong reng che ti po i hravek si a min fiam kwal mai ti na em ni ti in lungoi vak lo chuan a zot ka fiam kwal phak ini reng em ni kani na hi chu khovel mi te laka ka thup sa hrim alom uncle contract maya in nei kan ni hi lo shil lo che po ni la apoi viau em ni shenin alo ti let ve tamai ani chuan atira tanga tun thleng hian engril rudang lamma kalaka hian ilo pungai me alovamo tiin yan shi chuan azot li a uncle engei soi omzia ko va she thiam lo ve kapi adam te chuan kanin thendon kha shani chuan alo ti le zel box si engei diklo na ka nei itan hian ka thatok lo em ni kha pa wang kha ani mo min kal sani tum junior rakha ila mangai reng em ni yan shi po chu apor to hle hetianga in hnial hi ka pe lo ania in hmangai na atel lo chuan nu pahlim tak kan ni thei lowang shenin alo ti le a ani a hnu kapi thathun po nga kher angai lo chu anin hnial thin rim tel to anin du ton reng to a ma se an hre thiam bok si lova midang du a chuan anin ngai ve ani kha ipi ban bun hi lo pele tang che kanin thenna le kha chu kan inai lo thon mai don nia ti in shani chuan a hosan tawanga junior ra lo chuk chu yan shi chuan a kor o ma chuan lo tham sakin thatakin en ko lang che ani lo chuan i chak lo viawang a lo ti ringota pakhatala chuan angai na a lo shelo em mai le ngal shenin anin chung awara rual chuan anu le pa te anau te chuan e heu kan pharvari po chu lo hole ta e mi hausa in lian puya chen chu ining deuh to ti na em ni he inai hian itan hmuna om to lo mayang ti ka hlau hle mai an lo ti ngal ringota engwang ngotin mo he in hi kanu in min ro chun ka hminga om ka in ani hi ka du huna kalutin ka chhuak thei ti in shani chuan alo chhang let vele sia maya
Judy la chuan kapa ishe thiam mai lovem ni ani ang milu lul le swal lu tokhi tu chung kwa ma in an enkol rei pe lo to pang ka ti kha yan shi po in aning to ani don hi alo ti ve le shama apa la chuan an ma ni in an hnot chuak tak tak che ti na em ni alo ti hluaya ka soi pe ri lo ka chol hadam photang beng cheng suang cheu o ti in shenin arum lam apan sandai apa te chuan an mak pasar zovin a thau so hloi hloi an lo tum te reng nen an rin aya ma in an fanu chu alo hole ro si a an uin an lunga oi theilo chuti lain lini an hmu tuma a thil soi te kha an hre chuak ta a shenin yan shen na te in a chhuah sana midang anei phot chuan an sum don na te tham viau ma se lin grupin an investor thu soin alo tiam le man to ani ome chutal chu an ti hlotlin angai donin alang ta midang an nei tirvat lo chuan lini po in arilu alo lam le dai mai te chu an hlau le boka pathloi thar lam ve tho khosa thei fu si kumsom nga mi vel chu an nu beri chuan alo hwal ru le dim diam to chu ni in amana tan po cheng noi thum alo in huama yan hria te laka chuan engma tham ne lo ma se an nei tir chuan lini hnian atangin poisa tam tak an hmule don tlat zan in la lai hian in nei ro se ti in an phur le to hlom khop mai chuti lain yan sheril runa le lungleng po chol tui ning zu donin a thian te nen bara chuan an lo thu bial lai a shiyana meichia wanga aril runa an hmu voi khatna ani bok si a mak an ti ang reng viau kanupui chuan mi padang hmangai ane ni ka tluk lovani ka chawlo wal ka tong ta ni hi ti in aphuna a thian te la chuan nang ain midang adu thei do nim ni tunge chu pa chu ni reng renga mi nupui te alo ti buai mai mai zong chua kila soi sa shepila ni mai lom ti in an lo in soi phur ngal em ringot to kanin ton ma de changa in she to lo man ni zo ke ain a mel tha im ni ke ain a felin a hausa im ni enga tinge sheni hian ke aya adu zo ti in yan shi chuan alo zot le ta mumang si lo chuan ai a teu lo mai a tluk thlot lo che an lo ti ve ngal ringot bok junior a thalak te chu an han google rin ain alo chelo le phian si a chewak lo riau ma se nangma I tha fe zok beidong mia su sheni chu idu tak tak ani chuan meichhia le uite a chul nel pe an ti kha kum khat chung set ol mia lova zantin ilen chil tlut chuan mo ala du ve em ang che ti in a thian te chuan an lo fui pa sawa an thu sui chu a thok thavia wanyang chu kalpai chuang to ma se secretary bula chuan shente ina kalpui tur chuan a shil ta tho zandra kil tura sheni alo tho chuan nu thangi chuan alo tlon hle a yan shian nen in chen chu a zia lo hle mai ma se poiti du su chungkwa ine lom alo ti sur sura ni inu soi kha adik chia hei hi in ani a ilo let le na turani apa chuan alo tui ni ve ngal mukin eilawem ni shenin alo ti le daya hei kanu le ka pa te zara ya nung ve mai ni kha khatiang khan swal thiam chwa za su judi in alo ti ve thung tu mai in min chom lo he in hi kata ani a in om ve mai zo kani hi kanin te hi shal in lo tum ngot ange o ka phal te ulawanya shenin alo ti le nga ta athil ei tura chuan dam doi an lo pol ur reng ti shelovin na eya alu chu dom vung in ni ko shelo ang mai chuan a om chhota anu le pa ten pona an kwa chwa lai te chu a she rwaya a zoi vek to a che hlei theilo in chu shalmia suang che u ati le lo lawa kan shal don lo pasal inei don zo kani hi Mr. Wang ania kumsom nga mi vel adwa thiam to viawang che lim de win hun iwa mang don nia ti in chung lama chuan an lu san ta daya
van nei thlak takin yan hri te kha an lo thleng hman hlo a karah chuan pomlu tin a hawpui leh daih a damdawi an pek kha ala thawk thang reng si a karah chuan an in lut ta mawlh mai secretary Kim a pawh a lai leh tlat tawh chhuahsan vatin a nu chu tul lem lovah chuan a va khawl ta ringawt a zingah Shani alo har chuan Yangshi an ngawi ringin alo en char tia han hmu zallam thil thleng chu a hre chiang tawh si lova Yangshi an a bul atangin alo hrilh leh vek mai a zak dewa a ngai thla zo ngam ta lo in then pawh chu tumluih ngang chi pawh ani tawh lo a chung ten kumsawm nga mi hnen a hral an tum thu te chu a sawi a Yangshi chuan chutianga mani thisen zawm pui a pa tan phei chuan a ril a rah dik tak mai chutia pawisa siam nana an han hmang duh mai chu rap thlak a ti hle chuta an la hrai rui zui ania an phu tawk hriamna pek ve hlak chu an ngai dawn ani Yangshi an pui i du em tia a zawh chuan keimah ngein ka bei le tang mahse ni hnih khat chu chawlh min pek a ngai dawn ani ti in a dil phalsak ani hnu chuan junior a leh a hrih hruai te nen an in lam chu an pan ho ta khup mai a anu leh pa te pawh Mr. Wang an pawisa alo transfer har lutuk mai chu an lo buai runa sa tawh mai hi alo ni a mahse lini hnenah Shani pasal nei thu kha an lo va hrilh dim diam tawh a investment sum pawh alo thon thuai tur thua alo chhana wangin an thla chu ala muang deuh Judila chuan nu thil tha deuh min lei ve ru aw alo ti ve chen bawk a duh thu an lo sam nui leh vur tawh mai le chuti laiin Shani chu in chhungah chuan alo pen lut ta midang te pawh chuan an lo zui lut bawk a Mr. Wang a ina tura an ngai kha mak tak maiin an hmaah chuan alo ding zar mai le ka in ania ka du hunah ka lo haw thei ala ti zui ni i lo haw thei lawm mahse ivan lo kawi lut hnem ang reng ve a apa in nui tlon pa in alo ti enga tinge I hlau deuhem ni I fanu I hral lai khan lau hmel ka hmu ho si lo kha Shanin alo ti chuan ka fanu ka hral lo hrim che nun nuam zawk I nei theinan Mr. Wang a nei tir che kan tum mai a lawm ti in alo in sawi thiam zung a ani mo miswal tak nupui te kut thlak ching hur her bok si so neila ka nuam sa ang mo thidai sila min du zawk ani lo mo pa ni tlak pawh I nih lo hi nang ni nen hian chungkwa kan ni tawh lovang Shani thu sawi chuan a thawng hlawm viau aniang nuthangi pawh chu a phawk hru mai mahse Judy chuan a ho mei chutiang ana lo tei alo ti peka adik chia mana tang tawh khan ka fanu I ni tawh lo hrim apa in alo ti ve le bawk junior a chuan ani hi top hacker lavender ani hi dingsheng technology din chuak tu ani bawk hi musit ve khanglang suang cheu alo ti ve ta a oi lo lutuk mai in an lo nui zat hle lavender te chu tlangwal hmel tha deuh a lawm ani ti in an han Google a junior le Shani te hmel chu alo lang tak wau mai le an hlau thawng tan ta khaile helaya pon lam mi om zong te hi an bungruanin khan pai chuak vek ro Shani chuan alo ti ta hmia mai an rita chel chul mai a pona an pai chuak ta ipa tak po ti hian min ti du amo inu le pa te I hnawt chuak ngama mo ivrap thlak ve an lo la ti ve changa rap thlak masa zawk chu nangma ni in ni min hmangai na chete po in nei lo ti in alo chang let ve ta sak mai chule suitur awang ta chal mai alom chuti laiin lini pawh Yangshi an alo do ve meka Shani nu le pa te chu engtin nge alo thaw pui ti hriat vek adu ani lini pawh atira chuan in puang thadu lo viau ma se thudik chu zep thei ani si lo Yangshi thin rim chuan Lin Group nena investment alo kalpui to chu ti top adu thu a sawi tamaya an thaw pui tam zokin an lo ti top sak to bok sia ngaidam adil ta chul mai ke hi ngaidam thei tu che kani lo ti in Shani hne na zawk ngaidam dil turin alo hrilh dai
Biberi po adam thato hle a sheni hne na chuan banbun a pek kha abun lo chan azot a to si a kabun ui dewa ti in a chang bunro a hlut na chu lu chung ko thla kal zelina kanin ro chun kan mo nu sial te hne na kan pek thin ani kha ti in alo shilfia a pi chu alaka a that em awangin sheni po hian angai na hle a yan shianin hian lo in chen ta tak tak po ni sela a pi ang tak taka en chhun zoma ngai ven zui zel hi atumani ani la chuan fa hi nei vat te u naute hmel tha le dom deuh mai om tur ka duania ti in alo phul le hlut thina ni dang anglo takin engi po sheni laka chuan angil nein alo be tha hle a baka lekha zir chhun zom zel adu thu te api bula chuan a shil anu le pa te Europe ram hrang hrang tlo a zin kwal char char te po an lo ho ve to don ani ome eng ang mi tak ni ang mo sheni tan chuan a phur om rual rualin a ho phur om ru zek bok si nu thangi te chung kwa po in chep zet maya chuan an in vom lut ve ta a an in hmasa nin kha chuan in nom hlei takani shom po an tingang mai Judy chuan ngai dan dang deuh mai a ron chhop chuak thuta pa kan company hi a zui rel lo chau to thowa shaldai la chuan investment lam hi tiviang u nakin hun thlirin kan hlok pui so karing tlatani foreigner pa lar tak investment ti thin kha kan tho pui bukanga ti in apa chu a thlem ta char chara atira chuan apa chuan rislak chu angam vak lawa ma se a topa chuan sheni aya hausak an tumna awang chuan an rem ti tlang ta a ma se an hriat mi alo chu an tho pui tum foreign mi hausa an ti kha mi bum hmang an sum eral sak zok tu le diklo taka sum dona kalpui thin alo ni renga sheni te po in chu shevek ma se in rol buai an tum to lo junior anena titi pa a thil an ei mai lain yan shia alo kal nola enga tinge ka message I chan thei me alova in lo in date vel mai ani mo ti in alo por ngal hle uncle ka batche lo lom kalo mulo shimshima shenin alo tivat uncle a in la strict si wal senior deuh ani to shimshimang ti in junior chuan sheni chu alo shiru sura enga senior te min tia lo I hmel en hian I yang to bik vak lo o engtik kuma ngei pian yan shi chuan alo ti chera kumsang kha zakwa som kwa pakhata tia alo chan chuan ha kwa khata mo som kwa a kapiang o nang ain kum kha chein ka upa ni chu engtin nge shenin a ko che atile a junior min ti alo ti chuan ke uncle min ti thunga kum kha chein kanin thlau si enga tingi uncle min ti bi alo ti chhaule chanta iu pat mel bi ke amalom junior a chuan alo ti zewa te sham che chuan ino pan mel bik vak lo o kum som thum chuang ni ve to thokha alo por tol le ngal nya engpo chu ni se kawa hom ma saphut mayange ti in junior a chuan a in thiar film santa a ka senior mel via wem ni yan shi chuan ala ti tral uncle nang te chu me che tam takin chelo an ti chelom ti in sheni chuan alo nui tlon vela uncle ti in min ko to bik su ani engtin nge ka kawang che diara boisuk fu chiang te a ti nem ni sheni chuan alo ti wang le vela thei ngil zok mai te kalo hmu na chan zok tak che chu ka pa tian lo ho to a mu che an du ani an ngak reng to che ania yan shi an ati chuan asam ro hle alima in nei mai kan ni box sia ka zam e ati chuan alima lem ti ve ja chu midang du I nei chuan soila ka ti lui lawang che ti in yan shi chu alung oi lo le chep to in an va thlen chuan pulu te nu pa chuan lim takin an mo nu chuan lo loma an lo be bor sheni po chu a ha dam deuh huaya kanu ka pa in lo dam tha mo ti in a ko ve ngal thei mai nia
te reng mai anuam lutuk yan hria nen pawh in la zin dun ve dawn nia a tawpa chuan kan fapa in nupui fel leh hmel tha deuh a nei che hi ka van lawm tak em anu chuan alo ti chel chula Mr. Lua erawh chuan inin nei pawh khan kan lo haw hman ta si lova thupa chawi nan hei hi min pom sak mai ro u tiin million khat alo pe a pilui pawh chuan million sawm alo pe ve bawk sum le paiah chuan an buai vak lo ti a chiang viau chuti laiin lini alo lang ve nola nute pate Europa tangin in lo haw hlim hlol ti ka lo hria a ka lo leng ve mai tiin alo in la polite le to khop mai lo leng ro tiin thatakin an lo dong song ve thova piber erawh chuan ka chaw reuh mai ka va mu ha damange tiin a thaw sana kapi min lo nghak ro ka lo kal ve dawn tiin engin alo zui bawk Shani pawh chuan ka kawr hak hi a hriawm deuh tlat ka han thlak lawk ange a ti chuan yan hri an ka lo kal pui ang che alo ti ve daih bawk a lini chuan yan hri chu a au zui leh hram mahse nului chuan nupa te chu hote a pawh anin zui zel a lawm enga ma ngai du su alo ti mai a an bulah chuan a thu ve ta ringot yan hri chuan Shani chu alo kwa thuta enge dik lo na keima hian tu khop lo na i nei ka in siam tha ve kang a ti chuan engma chu tiang ka nei lo i fel lu tu ka lawm ti in alo chang mai si a ani le enga tinge min du ve thei mi alowa a ti le ta angoi tak renga chuan a poilo in nor lui na chi po ani lo lawm vai in thlak ro a ti le maya Shani pawh chuan yan hria thu soi te chu angai tua chhun zoma eng tika nge ka du lo che ka ti ring le min la sawp top si lova an chung kwa lai hi an fel box si heta om ve reng hi chu ka chak ve reng a sin ma se in nei lem chau kan ni si a ati sapa yan hriala chuan junior a chu du zawka chuan angai tlat box si a buai thlak chho khop mai Shani in thlak zo in hnuai lama a chuk chu lini chau kha ama in alo thu law to a midang te chu an lo mu ha dam vek alo ni za a hnekin Shani lo chuk chu alo tong le chanta heng tuna i thil nei zong te hi kata tur vek kan ni hi kan chung ko ni hi kanin po em a yan hri nen po kanin ngei em bawk nang hian ka din hmun hi ka om lo hlanin min lo chu sakani alo ti le ngal ringota kanin ngai zuang to hi iti fowa nangma chau hian i lo du te hi ani zawk lo mo kanu po in yan hri an bialnu ala nei ngai lo shima kan ina po tu ma alo la hruai ngai lo nupui nei atum lo imo kalo ti man hiala sin ti in kabula ni chin lok khan a soi sin Shani chuan alo ti ve ta khawa chu po ni se keima alo min nei atum te chu nia kha ka chu in chung karwa man na po ani mai theya ka hre ve lem lo ma se i ngai poimo tok lo wanga nyang chu i lo ho lo kha hetiang hi kan ni chho ta mai zok chawani tuna chuan yan hria nupui kani to tlat Shanin alo ti le phei chuan lini thin rim chuan ben mai alo tuma akuta chuan alo man saksi a tlu der ta ringota do kana te chuan a chal te chu a tau thi vel chu rem changa la ka Shani chu miswa le nun rong takanga lan tir chu atumani an thoma chuan pulu te nu pa po chu an lo chuak phei ve le a an hmel a hmu fe le chuan lo tra khumin an mo nu chu miswal tak le nun rong tak ani thu soin alo hek zot zota du tok te nangma i tlu der ani kha kan mo nu i mo po ve zai le ka hmureng che lom engin alo ti ta si pulu te nu pa po chu linin dot a hrila wang chuan an lom lo hle a i ril ru alo che mai mo nu tampon ka du to lo che engin alo ti le chuan Shanin my girl ti in adara alo kwa deuh ngei nangma atlu ini a thole la ho to ro i thil ti zong te kha kan hre ve lo tura inga yem moni voi khat ma kan in chung hi lo rap to lo la biak po min lo bele to ngai suang che ti in pilui chuan a hau ta zeka
zak deuhin an haw tir zui ta ani hrienipa te pawh an thawh puipa dik loh zar zawin an man tel ve daih mai hi alo ni a pawisa dik lo taka an peipun bakah mipat hmeichhiat na lamah sumdawngin a rukin an lo talna viau mai alo ni a anih na takah chuan linikha ramпawna khan a lunglam ṭhalo in enkawl tur anga va awm bo char char angin a insawi tak na a dawt vek alo ni foreigner pahausa mi bum ching deuh an ti nen khan an lo in nei reng tawh zawk alo ni a tichuan a duh anga a awm nawm sak theih tak lo hnuah Yanshi kha nei tumin alo let leh mai mai alo ni mahse tunah chuan a thil tih sual man telin engmah nei lovin an company pawh thawhpui nei tawh hek lo chu an tluchhiah chu a ni ta mai a turah chu amah bawk chuan a seng leh tatak tak mai ani chu hrieni chu Yanshi chuan lo bia in a computer a chhiat awangin office lamah chuan pui turin a ko phei a chumi hlan chuan junior chu Yanshi thian te khan va dawpin mi nupui zar buai tih in an lo va puh ve thung computer lah chu alo che top si lova a thian te chuan Yanshi chu an lo call thianpa i hre sual aniang hepa hian inupui kha alo duh reng reng hlei niam mawle bialnu alo nei reng alawm hei thil hriat fu lo awm ani ka ring sawi dun mai te u an lo ti ta daih mai a hrieni chuan lini chanchin a hriat te chu alo hrila pui a tih pui thu te a sawi tel zeuh enge puina lini te chu ka bialnu ani ngai reng reng hlei nim ka duh ngai bawk hek lo thian angin a lawm ka en Yanshi an alo ti daih a ani maw mahse enga ti nge mi zawng zawngin i bialnu hlui anih thu an sawi vek bawk si a lini pawh in a sawi kha an sawi ringawtah keihin ka sawi ve em ni nang pawh hi junior a nen khan in ngai zawng ani lawm ni engmaw awi awm lo e bialnu a neina a rei tawh an buaina chu chin felin a awm chho ṭan ta anih duh i nei reng reng em hrenin a ti leh chuan ni ye Yanshi chuan alo ti vata tunge ka bulah a ding keimah maw niang chu ka voi khat hmuhna atang che khan ka duh daih tawh che nang pawh in min duh ve tawh la ke pawh in ka duhna che chu a rei tawh mai hrieni chuan zah hmel deuh hian alo ti bawi hna pa a tawpah chuan an in duh thu chu an ziep thei ta lo ve ve e tunah chuan honeymoon hmang turin an sin kual thei ta chhungkua ah zanrian ei laiin hrieni chu a luak alo chhuak thut a an vain test ngal chu naw alo pai ring mai a Yanshi pawh pa ka ni dawn ta e tih in a hlim hle a a chhung te lah lo hlim ve bawk mipa nge hmeichhia i duh zawk tia hrenin alo zawh chuan a piang piang hi an ṭha ni mai ani lo chuan phir mipa leh hmeichhia te hi ni se tiin an pa chuan duh thu alo sam a vanei thlak takin mipa leh hmeichhia phir an nei tatak taka an harh dun bawka an ni pawh chu an ti buai thei hle mahse ani hi zawng pocket money an pek tam deuh hi chuan a khi leh vur vur thei mai zela an fate awm sei lian tu berah chuan a ṭang chho ta ani ole khati zawng kha tunrum drama chu alo ni le ta a drama tharah kan in hmu leh ṭheuh dawn nia aw